in June ni som pali sang ni som ni panga Saturday ani a clear tu le ngai thatu te chi bai le ve ku le kan video te atop thlingin min lo clear sakin min lo ngai thak sak ula min lo like sak ve ngei don nya June ni som pathum thlawhna tla kha Inlarnaah hmuh lawk ani by Mr. Wheelchair ni kum November ni som ni paruk khan Sri Lanka thushil tu Jerome Fernando chuan ramdanga pathian thushil na hun aman trumin inkhom na hmuna tel Indian te chu ko chhuakin shillok na thu adon te chu ashila India ta na atung trai fo chin thu bultanin abik takin khwalsin phur tu thlawhna te chu atung trai sakna sajwala Inlarnaah hmuh chuan khwalsin phur tu thlawhna pakhat chu India ram chung vansa nga a thlawlai takin apuak dara athom chu hairual lavaring ani don thu asoya Kumin April ni somni pali thlawhna che swal ma ni somli pakwa khan athu soina a ramdang mi te chu thlawhna hmalam rong sena chuang lo turati in hetiang rong thlawhna hi a che swal don te shil le hloma Air India thlawhna hi a soilok ang che in a hmalam rong sen ani che apoka a shillok na thleng dikta hi oi tu le oi lo tu an kat nok mai thlawhna tla adam chuak om chun Nilai tho chania A1 flight che swala chuang zinga mi pakhat che adam chuaka he mi van nei hi Viswash Kumar Ramesh kumsom limi ni in UK khwale tuini na nei sumdong mi ani a thlawhna hian akezen nen chuangin ama che hi adam khu chuak ta ani Ramesh hi seat 11A a thu in an che swal ma hian thom ring takasha a lau thong o taka pelotin me de dia a aulo lo ri a hriat nuwa thlawhna chung chu ronlum pupin arita bura in ngai tua non e lovin Ramesh hi azwang chuak fata amitamen le chuan pona lo omin mishing ruang le thlawhna ke themin adela thisenin abwal sei chui boka chanpui tu tur zongin a theito paringin a au chuak ta ani tuna hian Ahmedabad damdoi in khuma har chiang lo takle taksapil nei nuahin amumeka ka una pa khonge omti in akha tokin abul nai lo kalapiang te alo zot sik mai boka a chuana thlawhna chu a che swal ma a athil hriat nu nung ber hi ala soi chuak lutuk theilawa a soi thei chun chu an thlawhna ngeng dot te pilot okhur lok lok tele mai khuzam chuk chuk ti lo chu soitur a hei chamri hle chan chu ani tir hian kilongin akal kwala thlawhna apuak ti in achong bol bola athil tun râpthlak tak hian angong na hle ti hairual ani lawa an unaw hian kumsom panga chung sumdon na an local pui to na hmun London lampan tumin an chung tenen an in vai liam lo lawa an unaw hian engtika ma London an kaldon le thei to ngai don lo ti reng an resi lo akhal tu pilot le ama pui tu first officer te puin vandwai thlak takin nunna an chana captain Sumit le first officer Clive Gander te pani hian vansanga darkar sang kwa zathuma raising kong an lo zo don to a an thlo chwa changa second somthum pani nuwa an dam chunga atoper nan an thlawhna nung ber chu apuak dar ta ani achuang zinga zanhi somli pakhati hian an nun nan chan ani satlia lawa he chiana râpthlak le run thlak tak hian achunga chuang mai te ba ka atlak na zona om mitam takte nunna le an du thu sam tam tak chu mai wa pa chantira chung ko tam takin an mangai le an ngalil em te chu he khovel om chung zongin an tung le ngai to don heklo A1 khaltu captain Sumit hian vansang adar kar sangria zathum chung thlawhna alo thunun to china powai a cheng ni in apa kumsom komi nen khosa ani a pilot na chu bansan tumin apa in kulna na hun pum man tum mek Sumit hian nupui la nei lawa apa kum upato tak hian afapa nen lim taka hun man dun tumin alo in puat sa ve meka amai ro chu minute trail out chung lekin ama chia dam chung hun mang turin Sumit hian akal santa ani an chung kwa hi thlo theina lampang thila no manga tak mai ani a apa hi Directorate General of Civil Aviation a pension thlenga thokin awa te pani po pilot ani bok co-pilot le first officer Clive Gander ve thung hi darkar sang khadza chung vansanga hunlo mang toni in anu hi Air India a air hostess na thok thrin ani a achung te hi an fapa chunga chiana râpthlak taka thlenla hian Sydney Australia lama an fanu pasal nei tlo a an thang mek lai takani an che swal ma shet hian pilot hian air traffic control te hna
nunna chan theina tur khopa rik rum thil a thleng thei ti signal mayday chu thonin minute tempo liam ma in air traffic te hian an be pup chui thei talo ngalani atlaya wangin thina apumpel ewana chuang tur bhumi chauhan chuan minute soma atlaya wangin chiana râpthlak tak apumpel hlo mai airport lampana akalna lama traffic jam na salatu ka wangin atlai phata a thlawhna na kal santa ka wangin chundar khatle minute somthuma airport hi achhwasana achuan tumna thlawhna hi dar khatle minute somthum pariata thlok chhuakin minute rei lote nuwa atlata ani bumi hian anan man tak lo thlawhna ache swal te hriat hian a khur hlokloka nuna chan zat a hriat le nuwa lek phei chuan awan nei phik chia a in hre chuak nun on ni in a in hria a Air India thlawhna hian ama chawa London lampana hotum ani a London a hian a pasal nen kumni khosato in India a hian chulhmanga ranjin khothong ani a minute som khan lo mata se chuan nuna chan singa atil ve mai thai nilai thochan ye thil thleng hi alung chhiat thlak sa to hle rwalin achuang ate chanchin chi rang highland belt te hian nuk a khoilo theilo ani papakhat chu Londona an chena hmuna a fanu no pang pahnih ten nga khlel takin an lo thlira amai ro chu nuna chan singa atel ta thungani Arjun Patolia hi anupuin karliam ta mai khan aboral sana anupui hian athi ma hian Arjun nena aruang vap chu India a apiana khwa a lui pakata thedar turin angena anupui du thu sam nung berlen chuak tur hian India a hian ronzin wangwanga ni engemaw za chung chu anupui chung te hian voina hun an buat sai man zot nu a kumsum thum pariat mi e chau Arjun hian afanu pahni kumlimi le kumriat mi te hnen lampan turin ewana hian achuang ta ani tunchuma thlawhna tla hi India history a thlawhna che swal to zinga chuan arab thlak ber ani chiang hle a passenger tamzok te hi an chung te nena in mutur te in lampana ho tur te le nathar zom tura London lampan tur te an ninuka an zinga hian Rajasthan lammi chung ko member panga te po antilani nu ber hi Dr. Kaumi Viasni in apasal pratik nen hian fano pangte te pathuman neya an thlo chwa ma a an chung ko selfie lim taka an nui sang lai thalak chuan mitam taka vel chap meka an nu pa hian thudunin an fano pangte pathum hi an pia dewa an thu khom leya Dr. Kaumi hi private hospital a thokni in apasal hi London na thokina oma anupui fanau te hi London chen hlen pui tumarun shruai ani a nun buljan tum mabak phur om tak nei an ye wangin an hlimin an phur tlang ema masi thlawhna chi swala hian an zawain an thita thung ani cabin crew te chanchin lungchhia thlak air hostess thi zinga hian north east lam nula potela Manipur nula kongbrai lat pam ngan thoi sharma it chung te chuan chanchin râpthlak ta kan chiat no hian an fanu chu biak tumin an kol renga mase voi taman kol nuwa po chang tur om lawa achung te chuan beidong du lo luin ada ta a ona wangin WhatsApp lama biak an tum le a mase bechi alo mai an hlowa wangin nilai tho chan san da ro ka tang khan an kol zui du talawa thiturin an la phalmul lo ani ngan thoi hi una pathum zinga amilai ni in au mai chia hi private school a athok meka ante bere ro pol ko zirlai chau alani ama po hi kumsom ni pathum chawa upa ani ewan thlawhna che swala hian cabin crew som pani omin anzawa hian an thifeka kumsom thum pangami crew member Santa Cruz West acheng Sainita Chakravarti po thi zinga hian telin go air thok china ni a mani deuh lok khan Air India hian alota chiatna thlen nu hian an chenom khoveng te chuan anin lam hian pan khoma Sainita inu hian ain leng te chu afanu alo ho nu alo leng le turin alo tiloma afanu thine hi apom theimeu lawani thlawhna kha degree sang khatsetin asa kang thel tu te chuan thlawhna fel liter nuai za somni panga zetron al chuak hian karlava degree celsius sang khatlai sa in thlawhna teng khi ronton puakin mai alna satak a chuak ngala asat ema wang hian thlawhna chung mai ni lo a chevela thil nung zong tan pon dam chuangai na aum lo ni in an soya PPE kit nen kang thel pol te hi anin chamat chung po in chet mai ngai na om lo khopin a chevel boruak hi akang na sa a thlawhna ke them rol pui ale trem ruma kang thel tu te hian heng nom nok te hi an then file te phot noa an che ve thei sha mani
zirtop ni jing thleng khan ruang somriat pakhat hmuh chhuah ni to a mihring ruang te hi an hmel hmuh tlak a loi a awm hlawm lo awangin he thubuat sei lai hian tu nge an ni hriat chhuah vek an la ni lova mi paruk te chu an hmel hmai atanga hriat thei an ni awangin an chung te hne na hlan ani to a ruang te hi DNA hmanga an ni na hriat chhuah tum ani a thlawhna chuang mi zahnih sawm panga te chung te theuhin police te hne na an DNA pilut to in darkar somsari pahnih chung chu DNA in mil hriat chhuah tuma na thawhna hian a aw dawna an hriat chhuah masaka piang te hi an chung te hne na pek nga zel tum ani thlawhna tla in no te kumhni mi le api adel medical student le professor te eitur chhun chu asiam sak thina athil siam te hi fapa chuan college campus a pekwalin an boinu fa ve hle thina mase secondary lo te chung leka air india thlawhna bj medical hospital zone atla khan hostel chawka po adel ta a fapa chuan anu le afanu te ruang hi hmuh ngei tumin nasatakin azong meka anu hi sarlaben thakori ni in chiana thlenlai hian atunu kumhni mi nen hostel chawka a hian an oma zirtopni khan civil hospital doctor te chuan thlawhna chunga chuang le adel tak chung te DNA an la khom chana rang zon be pui thak me ka hian sarlaben le atunu te ruang hi hmu chhuah alani lawa afapa ravi hi thlawhna tlak lai hian civil hospital a eitur deliver a thang lai takani a juni som panhi khan ni dang ang thovin an boy le hle a dar kharjing ma shetin damdoi ina thokte cho peturina chuaka hei hi ni danga ati dan fawani thlawhna atlak thu a hriat ve le rang takin hostel lam apan ngala anu chut phone mun chu alo ut huam ti awa muta ani mi tuitling pam chungin ravi hian adine chu doctor thine na ape a anu le afanu te ruang mu chhawat ani theinan be se na sang tak ane boka afar nu de ne po hi lak sakani to a adine mang hian anu hi zon ani anga ravi dine hi chu afanu hriat chhuanan man turani ache swal chan dik tak hi enge ne chia thlawhna che swal na lam boy pui tu te chuan tun chuma thil thlen chan dik tak chui chiang tur hian investigation team adin ngala an thlo chua changa second somthum pathuma liam orti a he thlawhna tlak tak na hian india chauhni lovin khuvel ramdang po angmor nging dota passenger zani somthum le achunga na thok som panhi te phur tu kumsom pakhata upa he thlawhna hi boruak sang taka a infor kan ma in a minor zongin medical hospital atla in akangta ani ache swal chan ni theiom turin dan le ngai dan sang sang tam khop maya achan dik tak sha chwa achul zia sha in AAIB te chuan an chui chiang don ta ani india team te hi US le UK la mithiam ten an ran pui thoi dona achin chwa ka chuitum tu te hian airport CCTV video le radio thuthon te chu uluk takin an sir chiang meka achan ni thei oma lang thil tam tak sui omma se sarkari ro in engthu ma ala sui chiang ri lo thung thlawhna chin chang lama mithiam te ngai dan lang sar zwal hantar lang ta ila video alan dan chuan thlo theine hi adan ngain wansang lam hoi zonga kang angin alanga amai ro chu expert te chuan om dan turpa ngai ang nilavin thlona malam chu a he devina oma he wang hian engine in thlona hi wansang lama vor chho turin anor na zo taloni in soya A1 aircraft hi engine chaklu tukmang ani wangin a englai tak nge diklo ti sha ta har sa hle dona pilot khan leilama emergency signal athon vat dana an thlo chwa ma changin khola hian diklo om sa to nia ngai ani an thlai video chang hi chuan engma soi chwa hlei thei ani meulawa chuti rual chuan engine pahnih diklo wangin an thlo zoilua ta wanga thlona a thlo kan theilo wang ani ti ero achiang ani LIC te nuna chan ta te chung te tan ma la katum Juni sompania Air India a nuna chan te chung te nena LIC chuan ngai na thiam na biak asiam sak tur thua soya he chana thlenga wanga an mangai chan ta te nena a tor puina thua puan chwa ralin an kal san tak te puinan LIC hian thina chungchang an policy kalphung chu a thlak dang lam sak dona policy holder le beneficiary te nena arang theyang bera sumpek chwa tiama LIC te nan tarlan da chuan death certificate man ngai kher lovin policy order te hi he thil thlenga hian an thi ti sarkari na puan chwa chu tran chana dan man aphal saka he ba ka hian central state sarkar le Air India thunei tu telam thu puan po an pom sak ton ti an soi tel bok sarkar en kol he insurance company hian policy holder chung te chu arang theng bera be popin an chung te luman hi abo bang om lovin pe ka tiamani Israel in Iran abaita US in akudasil
zirtop ni singdar nga khan Iran ko pui terana bom apuaka civil tam takin nunna an chana Israel chuan terana bom tam tak thlakin nuclear le sipai ral thuam da na mun pui te abitumani Iran lam chuan he thil thleng a hian an commander pakhat le an nuclear scientist chuan vorte an chan nin an soya Israel ram roi tu te chuan an be chan hi Iran in nuclear ral thuam an siam chuan na tur thul tir an tum wang nin an soya Iran ero chuan nuclear program hi boina siam na ta na poi pui ani lo ni in a soi ti ve boka US intelligence lamin an chui chiana tanga alandan chuan tuna takhi chuan Iran hian nuclear ral thuam an siam ri lo ni na langa Israel Prime Minister Netanyahu chuan asipai te hian nuclear scientist le nuclear power plant ba ka ballistic missile da na mun pui chau an bitum ti asoya teran khopuya chengte chu Israel bom thla ka wang hian an chiai hle a chene in tam tak chu chhia in kulbang engemaza a chimboka kang mai chuakin revolutionary guards ho headquarter po al hlo ani engwangin nge Israel hian abe hetianga Israel in cheta tho chan hi Iran ramin nuclear program akal pui me chu antana hlo om theidon a hriat wangani a Israel sarkar lamin an soidanin Iran hian anram chu noi chimi vek tumin malakna kalpui rumeka anthil tum ti hlotling tur hian ral thuam lama po anin chek lian hle to a hengzinga hian nuclear ral thuam po atila khovel ram dang te hmuh in palai ton na boruak thale ral muang tak nei anga a in lan tir na te chu a in thup na mai kor mai chawani a arukin Israel ti chhiat na nuclear aboi pui reng ni nan soya rang taka che thoba khi du thlan turan nei lawa a chan chu Iran hi nuclear ral thuam siam zo theidin hmuna an din to wang ni nan soya nuclear siam na ta na an man chin uranium an la khom to zong zong hi nuclear bomb pa ko siam na tur ai tam fe ani to a thlathum liam ta chung lek khan heti za ta tam hi an che khol man ani Iran hian kum som chuang lai nuclear nei tum hian ma an lo la to china khovel hian an thil tum hi akal tlang pui lo nan ram ayo palai te mangin an thu su tir tum hian in kom na an lo nei pui fo to chin boka ma se an tuma an chiang e maya an ril ru thak sak thei tu anom meu lo Israel hian du thlan turan nei tak si lawa chuan an mi le sa te sahim na tur ngai tua chunga hetianga chelo theilo din huna an ding ta ni nan soya Prime Minister Netanyahu chuan achulani phot chuan be chui zelan shelo thua soi bokani he thila thlen nu re lo te a US po ronchong chuak ve nga len Secretary of State chuan Israel hi amal mala che an ni a chuwangin Iran hian US chu thungrul atum tur ani lo tia thu chuak chiamen tuna thil thlenga hian kan ram hi a inrol lawa keini lam chuan kan ram chung le kan mi pui te sahim ne hi kan du le ngai pui mo berani Iran hian US mi chhor le atho pui ram te chunga po phuba lak atum tur ani lo ti na soya US hian an film thu soi ma se Iran State TV ate chuan Washington tem na thu chwa ani chual chuaya no pangtam tak thena thuk taka inrol na nei nia pu ani me kani Iran Supreme Leader Ayatollah Ali chuan Israel te hi anthil ti awang hian na taka chanle tan tum thu asoya mi pui wan tlang chen na mun an be na hi an palsam mai don lawa an chet na wanga nuna chan ta te thisen chu a thlona luan tir an tum hau lo Israel chu twal tha mang mishing thisen chhuan wam tia pu in Iran President po in an in sirok na tur khopa na in an che ve don ti soibokin security force te po in phuba la tur hian hun rei rial tir an tum lo thu chanchin bumi te an shilani rampani te inkar chetan me ka wang hian oil man asang chhonga la crude oil chu US a cheng zali somni pariat lai na pung to a barrel khatman hi cheng sang ruk zanni somsari pakwani meka oil man hian sanlam apan zel don nia soi ani khovel ram danga po aman hi apung tran to hle a achok lu na lama pong hong ani til theyangem ti hi khovel ram sang sang te boina ani chhautan me kani Israel te chet na hian Iran hi ati thin ur hle a an thin rim na le hwat na in chopol mek hian borua ka ti so sang khop mai Iran chuan Jerusalem lam bai turin drone za chuang akap chuak nga la Israel lam chuan drone te hi abo bang omlovin an lo lam bun vek ni nan soi ve bokani Israel chuan Trump ne na rampani te in kara hian boina lian tham sok a chuak don ti an shila hei wang hian US chuan Israel ram chunga embassy te chu chuak thwai tur a thu pe in Israel point anin son chwa rem ti sak to bok Geopolitical zarkot pulal thanola building hi ilang phebe to IM Mizoram IUN multi-brand showroom chuna hian loleng lut vetele Thilmak world class company brand trio so from na ni in quality tralo lo ngai na mi tan pan ni anni India ram mai ni lo khovelina anga hi
Raiben meta AI hian kan step tan authorized dealer ong chun an ni a hei ngot poi pan chan tla an ni he Raiben meta khol thluk nei multi computer technology na thuam hi han bel chiang ve te le camera thataka thuam ni in a thil hmuh te translator filter zung thele voice command le manual button manga video still le audio fill file taka record thei ani a music nei thana ta na thau chuak tat surround sound ngat ni in mic panga ngota thuam ani wangin youtuber ta ngat page 1 chorna om tak tur ani glass or the pink blue black le duang kalara siam thei ani a online I comment zor chua ani Geopolitical zarkot pulo thanwala building aizol zoram Tual thattu pani anman Maharashtra phakar districta in swalboina athlenga mi pakhat thani in athatu te hi zirtop ni khan police tenan manani tual thattu te hi Madhu Sheikh le Mohammed Hasim te ni in Sanjay nen sum chungchanga in hmuh thiam lo na anneya anin hnial boila hian mi panhi te hian Sanjay hi gas cylinderin alua anwa a amuna athingala poi khoi tu te panhi hian an thuam hno thlakin Mumbai Ahmedabad jela chuangin tlanchia tan tuma police ten report an don bo zuin hemi te panhi hi an zui ngala zirtop ni khan an manta ani India into zok nge achan aso kho katwar mai thai India le Israel te inkar hi acha thokhat viawa abek takin kumsom chung hian defense le sarkar le sipai pol ilawa mel malam chanchin zirchian lama le technology lama anin lungrwa le swal le a India tan chuan Israel hi defense supplier langsar berni in drone radar system le missile le sakna sa a kumsang ni somni pathuma Hamas senan beipo khan India hian pon lang takin Israel lam atran thu hi alo soi chuak to a sakhorin dan kalvung puitu le ferfiak pol telaka anjel uput mangpo athum mun viawa Mumbai terrorist te poi khoina twar tu zinga po khan Israel mi le sa tam tak an lo tel to nge ani Gaza intona re thainan India hian buaina nei ram pani ten biak na an nei thainan le remna palai anin tir ton nan rotna alo siam to boka UN General Assembly a Gaza intona ti to pani thaina tura po India hi remna tlan tling thlen du tu pola atila chuti rwal chuan Israel le Palestinian ramte inkara hian inrol atum lo thu a soithunga India le Iran te hian ma sanga tang tu in namsia le sa khwana lama in an tam tak an lo nei to china India hian South Asia ram tang telaka kom nuam le nel tak angalan atum thlata Iran nen po hian boruak thatak nei atum fo bok Rampan hi te hian Taliban Sunni chefor ho hi an ngai thelo tun hle a insum don ton nalama po an tho tun na thachin viawa amero chu US in Iran a shek ta ka wangin India le Iran inkar hi akhichana kumsang ni sompakwa khan US hi Iran laka hian alung oilawa nuclear program le ballistic missile an siama wangin US hian ain shangta ani hemi nu hian India poin Iran atangin oil alulu tu talawa chuti rwal chuan Iran rama chabarra longchol na mun hi India somhu na poimo tak pakhatani a nikum khan chabarra port ti changtlun nan kumsom chung otur thodu na thuthlung azia puya he port mang hian India hian Pakistan helin Afghanistan tuipui kam le Central Asia ramtinen insum don tun na kong asial theidon ani India tan chuan Israel le Iran te hi biak chhiat lai the an me oklawa atan poimo na kong an nei ve wangin on lam neya tongchwa afu ber don lo kumsang ni sompan hi February thla a New Delhi thleng khan India tan thil ati kholkham angreng hle a Israel palai kar chu New Delhi a bom ani a he thil hi Iran chet na ni in Israel chuan asoi India chuan he thil hi terrorist te che na pu in nu chuina kalpui ngala Iran lam thil ti anga pu ne ero kha chu asoi bel du talo thung Israel a khian India khwale tuimi sing khat sang riat le sing ni vel an khosameka then khat hi le khazir lai ni in singret sanga vel hi chu Indian juda ani thung na thoka omek hi singthum sang ni vel ani boka heti rwal hian Iran apo Indian anum nola zirlai le sumdong mi sing khat zasari vel anum meka India mi noi somkwa vel chu Irana Gulf lama le Asia thlang lam depa na thokin anum bokani tuna Israel Iran boina hian zwalam apan zelani chuan helai biala Indian omte po hi atwar tur chiang sa te anni a tun hai hian India hian West Asia ar ramlian zwal te nena anin somna ti nget sawa Middle East le Europe te nena in sum don tun na kong ti ma son tumin ma alana sa a hei hi India tan chuan strategic le economic lama ham chena tam tak khen thei tur ani a amero chu oil tam na mun West Asia a hian Indona achwa kani vai chuan India in oil za somriat achoklu na mun ani wangin oil man asang dwai ngei dona India tan hian film khuranga ya
tran lam nei lo anga a om reng a thu lang thlawhna che swala ani lo zawk me zo nula an thi tirem ni a buai pha he nula hi lung lei luang mual veng nula sighting pui sai lo ani a nimin lama ami daba thlawhna che swala thi zinga zo na thlak nula lamnun them singson anga nga yin state pon lamle mizoram chunga media chen khatten a thlala ki antar lang nual loma ama shetu le aleina ten an phone sat pha le ni nen soya soifiana post siam sak turin min nge na karon post sakani e siding pui kha thlotheina kha na chuang lo shimshima phailama azin lo boka lunglei luang mual venga au meke lamnun them singson nen ngai polchi ani lo ti kan ron soifia sake ti in kan thulak na chuan atar langani amakani Viswas Kumar Ramesh Air India Flight 171 a chuangin Ahmedabad atanga London panturani a ticket chu seat 11A ni a nunna chan lo chan chu a thutna le thil dang wang nia ngai soi thei ombok ma se professor galia chuan wanei thilani ati chuti ni chu se engwangin nge ani a hima abula thu 11B 11C le 12A te an him velo amaka awan nei ti lo rwalani lo thlawhna che swaldan enin hliam pui tuar lova a chuak thei hi makkati hle ani ati a mi pakhatin anunna ahum him thei hi makkati hle a mani in boy pui em ngai lova om le zil po hi makkati ani ati bok Viswas Kumar Ramesh una pa neyan Kumar Ramesh chuan thlawhna che swal nu lok hian in lama om an pa chu video call in engtin nge kalanun ti po kashelo ati hiala ni e amak puk e mani aviation expert te chuan he thlawhna che swala hian dam khu chwa the ani lo ni inan soya Professor Edwin Galia Fire Safety Engineering Group FSEG Director University of Greenwich Point The Telegraph ne na he thlawhna che swal chan le a chet vel dan hi kan shilona in thlawhna fel tam tok nen khopui chunga che swala dam khu chhuak om theilo turangai ani ti in makati zia soi ve bok ole khati zong khatun chuma tana kan puan theite chu ni le ri phot mai sela min lo thler sakamin lo ngai thlak sak china wangin kan lo me